voin hi July ni somni paruk thotan ni ania Mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule kan hriat thewangin voin lama Mizoram le Assam inkara boina na satak achuaka inka na hian la thlengani he boina hian Assam lam police paruk an SI talin an borala mi zani somruk chuang liam an nia hriat an ni bok Mizoram kan sipai huai sentero pathian ven himna changin liam pui tuar anom lova mi pui zingai ro liam te nau tur ro anom thungani he boina le inka na chu chan report kim changzo kan hriat theinan vai reng te munakal ngei te an ho tu te kan bia chuta an thu soi chu ani na angin kan on puang don ani boina chu chan chu kan CSC zingkara ho chawin anua kan DIG a ho chho velea chu Assam sipai lam hian rong kal chilin kan sipai somthum vel duty te chu an nam liam sok maya chu vele kan sipai buk chu Assam lam hian an luata top mai ani chu tiang thila thlenta ka chuan kan SP te chuan hei hi kan duty post kan sak ania athang loka khuan Central Force po anom toa hela hi kan sak ania in ki lo chuan in ka po tru don ani tin an in biani chutia an in biak nuwa po chuan in rem na hi a theitlat lawani hetia Assam lam anon tho teu na chan hi July ni somni panga sang ni somni pakat zan rei to lama Mizo phai pihlir tei phai ni hriat munna vaiom na in chu ka nga hei hi halui ngei ni hriat ania he thil ti tu hi kan hre ho lova he pha hi ai tlanga PH pam chaka puloi tlanga huan pe om ni in apul vela hian Mizo riak te po anom ni an soyani chung in kang vel chu hrein Assam lam hi anon thok tam mai em ni ti chu kan ngai dan pakhat ani bok Assam lam police te hi anon thok ri phlea inka tum ran chunga ron thok ti hria takhian ambulance den lam anin ring vek ani Assam lam hi vaireng te autostan thleng ron kalin helai hmuna hian inkul antum hialani chu hria in vaireng te mi puile police te chuan dan tumin kanin nor boita ni tina soi kan thudon na chuan soi zelin chutia kanin nor boita ka chuan Assam lam motor hi keini thalai thinrin te chuan kan nor liam ve ngala motor paruk lai kan holrang ve nualani Assam lam hi anon che ro wa hle maya smoke bomb te tear gas te le seiro kher thlengin an manga chu keini Mizo zinga atur tu kan om nuala keini lam chuan sang let ve in keini lam man ro nei that ve te chu lungte seiro kher te ani maya wa nei thak takin in hliam na kanom lova ma se Mizo nu pa poisei ho lo chu video kan muang khan kutan thak na sa hlea an motor thar thatak po an vok sia sak vekani chutia boruak aso san tak zela chuan Assam lam police hi tlem tol kirin reilo te a silai non met puak ta ani chu vele Mizoram lam sipai te chuan an chang let ve ngala hetiang din muni kan thleng ta ani in kana thlen vele hian mi puite chu in thiar film turin kan in hril ngala Assam lam mi puite po tlan dar ngal vekin minute somli pasari don anin ka nuwa chuan Assam lam sipai te chuan an tlom thu soin flag var anon tar chuak ta ani chu vele film khur tak chungin kan sipai te hian an han fin fia chu ta chuan Assam lam police paruk an thi thu le an SI pakhat chu athi zinga tel thu kan threta ani Assam vailam tear gas ka na kan mana he nei tu hi ama chawa lo om to wangin atlan sia tuna hian kan sipai te hian an bu kan nu le towa kan sipai te hi an doi lova an huai tak zetani kan chuang tak zeta chuti rual chuan kan sipai lam atanga kap tu zinga vai pakhat oma chu chuan ka vengam tlat lova ke chuan asilai lak sakngalin Assam police te ka veta ni tin kan thudon na chuan a soi tun din hmuna Assam lam hi tlomin flag varon tar rima se kan film khurangai hle maya enge kan din hmun ni zel don ti hria thiam har hle ni in a soi Assam police te ama ai tamjok anon thok bel don em ni tia kan zo na chu tun din hmuna chuan chu tiang engma thom kan la hrelawa vai ho hi an doi hleya mi paruk lai anin chana wangin anon thok khelo mai thaya chuti rualero chuan ai na sazokin anon thok thei bok soi thiam har hle achan chu central hian Assam hian thlop ema tun tum in kana po khan central lam anin rol ve nge ni tin kan thudon na chuan a soibok Home Minister Amit Shah Hovin July ni somni pali khan Silonga ma chak Chief Minister te Ramri Boy an soi zo chawa
ma se chu chu za ho lovin Assam police te hian Mizoram IR duty na ron kalpelin Mizoram lam vaireng te otostan na ron thleng tamai hi amakin a thinrim thlak tak zetani tuna chuan a video kan thlir main press statement le Kolasi DC thu chu hi an share chuak te ang Joint Action Committee on Inner Line Reserve Forest Demand Emergency Press Statement Voin July ni somni paruk sang ni somni pakhata vaireng te otostana kan chau chu ani mi alawa Assam lamin buaina na sa tak anon siam le hi kan thin lemin JAC chuan condemn tak zeta tuna hian zo fathalai intichin to phot chuan kan ram hum him turin mani in pek na in ram chan fe chu arun pui nei turin kan in hria tire tuna hian JCOB te po vaireng te panin an tlan thameka iram chan him turin iman ro nei ang nenon pen chuak ve turin kan som che ani film khurthil akal turte a hnuai mingle number tarlana hian in report turin kan in hria tira tuma kan in nor lui lawa mani thanem ngaina ron pen chuak turin kan in hria tirani Mizoram chunga Bangladesh siomte an sahim na turin khongaya pon chuak ri lo turin kan in hria tira pon an lo chuak loya an chunga har san eng po athlengani po in zofa ten mo kan phur lawang mani motoremo two wheeler kaltum te po mani du dan dana thok chuak mai lovin a huwa kal ram ni se tin kan in hria tira akal tur te chuan tuile ei tur in pai ni se tin kan in hria tir bokani kalna tur motor hi Mexicap Owners Association MTA ten min ngai tu sakdona chua hun turero chu kan in hria tir le donani tin F ngurbiak vela Rafael Lalrin Moya Silal Nuntluanga Chairman General Secretary le Assistant General Secretary JAC on ILRFD ten ming an sign ani Mizoram press release Mizoram sarkar chu engtikong zong main tol kan tumlo kan tol ai chuan ani ni turin tran kan lang DC Kolasip voin chanu khan Dr. H Lalthang liana Deputy Commissioner Kolasip chuan Mizoram Police Duty Post vaireng te thlenga Assam Police thanem taklo chho chungchanga thuthar lakhom tu te komin Mizoram sarkar chu engtizong main tol kan tumlo kan tol ai chuan ani ni turin tran kan lang ati Dr. H Lalthang liana chuan voin chamalam khan Mizoram IR Duty Post vaireng te otorik sostan bulami chu Assam Police ten he chu tu manga ngai thei turin anon chho thut chungchanga Mizoram sarkar chuan kan duty post chin chu thato pa ho atum thu asoya Kolasip DC chuan kan IR post vaireng te khu ron lolana min he chuan tumani chuan silai po man mai turaniang atia kan man ro nei ang angin tran tur tiin kan police te po kan thrilani ati Dr. Aislal Thangliana chuan Assam le Mizoram Police in Nornakara mi pui hliam tur anom pal veng thong tak chungin mala kan I thu soin Mizoram Police lampo in chabel zelani thule tun din huna Assam Police te nung to zok an tran mek thu ata lang bokani voin boruak theng chungchanga Mizoram Police troyoma mi pui thanem ngai tak taka thok chuak te chunga DC chuan lom thu soin thu nei tu de zai ngai tak chunga film khur taksia pheikhai rual takle so taka thokho zel turina cha bokani vaireng te IR post atanga tol lo tur hian ruam man na rang siamani to thule engpo thleng theiani wangin inpu chana po felfai taka kalpuani thu DC chuan asoyani ambulance le medical team te po ruat felani to thu ata lang bokani thubel chian do lo the darani lo nan le Mizoram Police te chet lak ti thuan op theizonga social media manglo turin mitin film khur turina cha bok ani tuna chuan video yan clear ho te ang pe motor Assam se pe motor ti so sam ne khop mai zo thin rimin ni pui thin rim bây giờ anh đẹp mẹ cả khu ta ep home na kan ma police home na khu IR home na mizo IR home na nia maro chu tu kan no vendor som ye ber khan ron sofitin IR ti tem te chu ron nor chokin ron lu ala na ma ron son zer ti hian kan hanin nor palea quan ta ko rom nan khuar ri chu nia
tin nghe mizo mi pui te chuan in avaran te mi pui le mizo mi pui te chuan in solai kan IR kem so tong ma lak le kan tuma tin tu mi pui te po kan in ro manani tin solai so kan lak le lawani chuan ti kha kan SP2 na SP te in de meka kan additional SP te kan SP te honen tin nghe maron lak zel don da kar tam ngai la wang khan kan de selanga helai an chuasan lo ni chuan ke ma hon kan ka pang ti ke SP na min thil dani wang khan mi puite hanin ti an kha niam thaya chuan hetiang an son tu lo fa an om li ni chuan ka na chu a kheng don in alanga chu he video patang hian zor mi puite kan ram chan turin ni ang keng khom kal ta ke to veo ti lai kan som ha pon ta selagin na hun kan chang dang kan lein result tu ranga yang sin khara lam tin nin chin da ka malam khan asam lam hian in ni pui min ho tar tumin tirges vai som thum chuan ka pa tin tirges min ho on tar nei thero wang khan bom voi engemaw zat ron kap chho poka hey kan VC1 lama VC kan vice kan VC vice kana te phei chu bana ti an tirges ron kaina ka pu bang tirges ole khati zongkha ramri buai chungchang mizo official channel 10 kan update theite chu ania tun ramri buaya hian party soi hun nani lawa lungrual taka hrui khat vuana mizo te kan tran rual hun ti hriain kan theina kong konga kan ram hum him turin thei top i chua zelang u